Ulevinia chuan hmai bul tih rehna leh hmai mawm tih rehna, hmai duk leh hmai glawna tih vel a damdawi tih reh dan kawng kan lo sawi dawn a ni. Pakhatnaah chuan chhangphut wheat dip tui nen chawk diak la, i hmaiah a chho zawnga zutin tat la, a ro thleng nghak la, tuiin si dang che hmai mawm tan a tha. Pahnihnaah chuan bawnghnute powder fian khat leh khawizu fian khat chawhpawlh la, chutah chuan ser tui leh almond oil fel fian chanve pawlh la, a ban thlarh thlengin chawk la, chhah deuh hlekin i hmaiah hnawih la, minute sawm atanga minute 15 ah phih fai ang che, hmawm leh bal dang pawh a fai vek ang. Pathumnaah chuan bawng hnute hel leh fanghma tui sawr fian hnih leh fian hnih ve ve ah ser tui la puahin sawr la, i hmaiah hnawih la, a ro thlengin nghak la, tuiin phih fai leh rawh. Hmai tan a tha a ni. Palina ah fanghma hawng chhung lampangin i hmai hrul a, a ro hunah phih leh tur hmai vun a ti nalh duh a ni. Pangana, ser zai lep emaw a tui sawrna fe in i hmai chulh la, zankhua in dah la, zingah phih fai la, i vun a lo eng set mai ang. Parukna ah balhla hmin phawk khawizu nen rawt diak la, i hmaiah hnawih la, a roah tui vawtin phih fai la, dim takin hru rawh. Moisturizer tha tak leh vun timartu tha tak a ni. Pasarihna, bawng hnute hel chhuan hmain fiante hnih vel suak la, i hmaiah a chho zawnga nuaiin hnawih la, a ro hnua phih leh mai tur hruna loin dep rawla vun tan a tha a ni. Pariatnaah chuan i hmui kha pure olive oil emaw coconut oil emaw in nuai thin la, hmui nem thiap i nei dawn nia. Pakuanaah tha taka thlan tih tlak hi facial tha ber a ni. Chuan steam te hi hmai in a ngaih a, hmai tan a tha a ni. Sawmna ah arngeng leh dum black spot tomato juice no khat 125 ml ah serthur pum chanve vel sawr a, pudina hnah panga emaw panga rawt la chi dum chi al tawk ei ti nuam tura pawlh tur a ni. Sawm pakhatna vun ro chi tana vun nalh nan chuan badam peanut kha bawnghnute a ti diak la, fiante hnih emaw fiante nga velah khawizu Eng emaw zat telh leh la, i hmaiah hnawih la, a ro hnuah tui vawtin phih la, dep ro ang che. 12na, Hmai chawr leh lang upa tur ven nan carrot ei hnem hi a tha a hrisel bawk a ni. 13na, Hmai ro tan hmelthatna atan bawnghnute khar fian khatah ai eng tlem leh olive oil far li tanga farawnga Hnen chawhpawlh a hmaia hnaih tur a ro hnuah phih a, puan nema deh hul tur a ni. Sawmpalina ah mit hnuaia dum dark circle tih reh nan ai eng dip leh lakhuih thei tui chawhpawlh diak kha hnawih ang che. Sawmpangana vun mit vun dum dark circle an tih ang i neih chuan mai mit chhing la fanghma emaw alu emaw zai leh I mitah bel la, minute 15 atanga 20 chhung i tih hnuah tui lumin phih la, cream hnawih ang che. 60na, thei tat hawng darkar 12 vel chiahna tui chu hmai arngeng leh hmai bul damdawi atan a tha a ni. Khati zawng khan i rih se, a tuna ka sawi tak kha vawi khat chauh tiin i reh mai bik lo ang a, vawi hnih vawi thum tih vel in lo ti ve theuh ang a, in lo hlawk pui a, in lo that pui chuan comment section ah in rawn sawi dawn nia, min lo like min lo subscribe.